Kei hi ka hming chu Ngursangliana Sailo ka ni a, hei Mawngkawn Brigade Field chungchangah hian ah sawi duh i nei ve em min ti a, min han tih takah chuan sawi duh hi ka nei nual mai a, helai ram hi he lam tun hma Brigade Helipad Pu Singura ram hi bika sarih leh chanve a ni a, chu ram chu. Pu Hrangthanpuia leh Pu Biakenga leh kei hian Pu Hrangthanpuia chu Doctor Muanpuia pa a ni a, kan lei a, bika sarih leh chanve chu kan lei a. Tichuan a Sairang road lampang ep a dawt chiah hi ih Pi Tlangpari te ram Engineer aw Pi Tlangpari te ram a ni a, chu chu bika 12 leh chanve a ni a, chu chu Doctor PC a nen Pi Miriami, Pi Mapuma Thana leh kei nen hian kan lei leh a ni. Tichuan kan ram hi kan lei hmain a fel leh fel loh te kan zawt vek a, government approve thlarh a ni a, chhiah pawh vawi khat mah awl la awm lo a ni a. Tin, Central sorkar atangin a ram luah man pawh hi felfai taka lak zar zar a ni a. Tichuan kan ram chin chu field ko tlang zai zai hei tunah chuan a lo lai lian ta deuh hlek a, ko tlang ram a ko tlang thleng hian a ni a. Tichuan kan han committee khawm a, Bawngkawn hian Bawngkawn hi Aizawl khawpui chhunga veng lian tak voters pawh tamna ber a ni a, veng pui deuh kan ni a. Football ground te hi kan thalai ten an it ve em em a, a ram awmsa hian duh anga a tlin loh avangin i donate ang u hmiang tiin kan donate phal thu lehkha in kan ziak a, chumi ziaktute zingah chuan Chaltlanga Pu Ruata a tel bawk a ni. Tichuan a tir takah chuan YMA hnena donate kan duh ber a ni. Tichuan kan donate phalna lehkha chu YMA-ah, MHEP-ah, MUP-ah, Local Council-ah kan pe thlar a ni. Chulai chu Congress sawrkhar lai kha a ni a. Tichuan a kual chhuak hian kawngpui kan lai vek a ni, motor lian tlan theihna turin. Chumi chhak lam chu field hi an nei ve sela, thlang lam hi chu a kawng hi vantlang ram ni sela, thlang lam hi chu keini hoin kan insem dawn nia tiin felfai takin lehkha pawh Chumi kan lehkha pek pawh chu a copy ka la nei, ka la dah tha khiau a ni, a en duh tan min rawn dil ula i en theiin ka la dah tha hmak a ni. Chuan kan phal tlan avangin LSC tam tak helaiah hian kan chan dawn a, hralh dawn ila fit zali chuang daih a nia, tin aah eng nge ni a dep pawh hi fit 40 bawr niin kan hria a, chung zawng zawng chu Bawngkawn khawtlangin ground tha kan nei ve theih nan kan donate. kan phal a ni. Chutianga kan donate phal zia lehkha kan pek hnuah chuan Bawngkawn Local Council Congress hun a nih lai khan kan hriat lovin kan thu lovin an duh chen chen kha Bawngkawn Brigade Field atan hian an lo LSC ta ringawt mai a, NOC pawh kan sign miah lo va. Tunah hian hetianga sum siam nan emaw Politics a a inbeih nana hman vak vak mai tur a ni tih hi chu hriai la kan pe miah lo ang. Tin, tunah pawh hian kan la thubuaiah kan la la thei a ni. A chhan chu dan angin kan pekna lehkha NOC pawh kan la ziak miah lo a ni. Kan duh ber chu Bawngkawn thalaite hian ground tha tak nei ila tih hi kan duh a. Tin, kawng te pawh kan lei a ni a. Amaherawhchu cyclone Vimal avang khan a min ta a ni. Tun hmain field an laih hian a ko tlangah leivung an chhawp thin a, chu chu kawng kan han laih khan khatianga cyclone Vimal a lo chhuah takah khan ih a rawn min ta a, chu chu ih helaia contractor ten lungrem tur te hian an paih fai ta a ni. Kawng hi chu keimahni laih ngei a ni a, tin helaiah hian Pu Thanliana ram a awm bawk a, chu pawh chu an LSC hnan niin ka hria a. Amaherawh chu khawtlang khin te hi thil na mai a ni lo va, thil tha kan duh rual rual hian a huphurh awm a, anni pawh hi an ngawi ta mai mai nge, enge thu leh hla an rawn nei ang tih hi kan la hre lo va. Mahse a dang zawng zawng kan lo pek vek tawh avang khan a khing tu bik nih pawh kha an hreh a ni mai thei a, chu chu thil awm dan a ni a, helaiah hian eng pawh ni sela kan lo rilruk danah chuan a volume te hi ka teh nasa thin khawp a. Sport lama tui mi ve tho ka ni a. Arsenal home tiat theiin ka hria a, khawtlang kan pek hian keimahni kan inpe tho a ni. Tin, khulaiah khuan hotel tur ka sa a, a lang pha em aw, sawlai in lian deuh hlek saw a ni a, a hnuai khu delivery company ten an luah a tunah hian keimahni tan ngei ngei pawh hotel te kan sa anga kan down vek anga tichuan keimahni tan pawh a land valuation te a lo up ve anga khawtlang thatna ni bawk keimahni tana tha bawk niin ni tura kan hriat avangin rilru kan lo seng em em a tuna an buai ta luih luih mai hi a mimal tak ang pawhin rilru a na khawp mai a tin chanchinbua emaw Engah pawh hian a dik tak chuan ih ah chu mite chuan an pe a han tih, an phal a han tih pawh hi a awm ta reng reng lo mai a, kawng lehlam takah chuan chawimawi kan va phutna em em lam ni lovin ih thil kalphung pangai hi chu a awm ve a, ih kan ngaihdanah chuan kan donate phal zia kha an lo hmu anga lawm takin an lo kal khawm anga thingpui ruai te kil hovin hlim takin khawtlanga mi pawimawh Kan mi chhuan vuar te ho nen ruai kan kil tlang ang chu tia kan lo hisap lai khan kan hriat miah loin helai Bawngkawn Brigade Field hi LSC a lo ni ta a, kan ram hi tam tak an ei a ni tunah hian chu chu. Thil pakhat kan zawt lawk duh che a, helaiah hian i awm a, i hmu chiang a ni hnathawh dan pawh tiraw? Aw hmu chiang e. An hnathawh dan hi a tha i ti tawk em ti laiah kha? An hnathawh dan hi Hei a ziakah hi chuan thil hi a fel thei zel a, tin ih tlemin han sawi thui deuh hlek ila ih hripui lo len lai khan Mamit Fort IR Commandant Office khu ka za ka zu sa ve a, nuai za pawh tling mang lo kha kan sa zo a, nuai 70 ka chawi belh a, Engineer ten i sa tha em alawm engtin nge i ei ang min tia a. In ziah ang chiah khan eh ka sa alawm ka ti a, chutiang chuan thil hi tha deuh ka duh a, marawh chu kan ram engineer reng reng mai hian estimate an siam hian ah a daih lo hian an siam a, revise ngai hian an siam zel ni mai hian ka hria a, helai field pawh hi an estimate eh eng ang angin nge an sem sawm a, eng ang chiahin nge an inpek kha ka hre lo va, an hnathawh han en hi chuan Nuaih zang a sen nan chuan a ho chu ka ti ve deuh. Aw, hetiang ang tak hian an chhuah dawn tih chu hria ila kan donate kher lo vang. Tin chunah pawh hian hetiang tak a nih dawn chuan thubuaiah hian luh a kan thiam chan hunah a siam tha tur sorkar hnenah Hlan leh mai hi ka rilru ah chuan ka thiante rilru chu ka hre lo na ina keimah mi mal ngaihdan chu a ni. Zoram kal sia tawn chiali lung reng a awi lo Zofa le kal phung thar tum ding turin kan rawn thaw ve ZPM. Ka hria a, ZPM Thalai Headquarters ten helaia Bawngkawn Brigade Field chungchanga hma kan lak lak tan dan te chin chhuak deuh an sawi ka duh a. He thil rawn chhuahna chhan ei chu Assembly session budget session kan neih zawh chiah ah khan Lunglei West bialtu Pu Tila Hlimpuia zawhna UDNPA Minister te chhanna ah khan helai field chungchang ah khan an hriat ah khan thalai lam kan va tlan phei nghal a, helai Bawngkawn mipui a bikin helai field chhawr tute rilru na em em in an awm tih kan hre tawh a hmain khatia zawhna rawn chhuak a a sum hmanna leh a hnathawh inmil loh tih kan hriat kha kan tlan phei nghal a. Chuan hma kan han la a, theihna zawn zawnah te kan document mamawh tur ang te khan a indap khawm a. Chuan ah chumi hnuah chuanin kan opposition lam kan ah Pu Robert-a an ti mai ila ani kha a rawn lang a, mahni ah ni li kar hmasa hmasa leh Inrini press conference a koh ah khan helai brigade field ah hian ah thil fel lo a awm lo e a rawn tih kha a mak kan tih ang reng a, chuan chu he field ah hi. Politics game khelhna atana hman kan duh lo keini chuan tun kan thil hmalakna turah pawh hianin ngaihtuahna thui tak kan hotute kan han sawi ho a, chutah chuan tukin zing en tur chungchangah te pawh khan ah en ho kha kan han ti a, ani khan ruahmanna a rawn siam a thawh tan zing dar sarih tih khan. Mahse zirtawp ni ah khan kan va kan han ngaihtuah chiang deuh a, keini party pahnih ringawt kan han kal khawm a, helai i sawi ang chiah khan boruak tha lo engemaw palh kha thlen kan hlau chu piah lamah chuan kan kal khawm a, va inhnial leh va insawi vak bak a tih tur kan nei lo a, chuai chuan helai engineer te a bikin MJ lam vawinia pawn lo kal a hei an lawmthu a zpm thalai aiawh pawn lawmthu kan sawi nghal duh bawk ni se local council lam te helai yma lam te kan sawm a tikhan keimahni theihna zawn zawn ah neutral mi ni kan ngaih ho kha kan han sawm a ni a youtubers lam te pawn rawn kal a lawmawm in ka hria hemi chungchang ah hian party inchirh theihna atana hman hi kan duh lo keini chuan chumi tur chuan tukin zingah pawh kal an tia ni zirtawp ah khan Pu Robert-a chu kan han hrilh a, lai taka kal kan duh vangin third party tana MJA lam min enpui turin sawm a ni a, chu chu ani kha reh ta vang vang a zir tawh pawh kan pek hnuah khan khatiang a nih chuan rem a ti ang an ti nia nga tih kha kan ngaihdan deuh a ni a, sawmna kan ti chhuak a ti khan rin rinni a ni zawk a nih chu. Tikhan kan han pe chhuak a, reh ta vang vang a, khatiang a nih kha chuan tin MJ lam pawh information kan han pe chhuak vek a, local council te yma te amaherawh chu nizan dar nizan dar sarih leh ahh no nizan dar sarih leh chanve khan private message in min rawn thawn a, an sawmna leh helai a hman lo tih tawhna ti tlang mai tur a tihna kha. Aw. No nizan Sunday zan aw vawiin zinga kal a hman a thu lo tih tawh ang a ti tlang mai tur khan a rawn ti a mar chu ka hrilh a thil awm dan te pawh an ni pawn an duh ve tho ka ring a party pahnih incherh theih nan a hmang lo a helai neutral mi te leh engineer te nen dik thlap a en ho kha a than tih zawk ka ring a chu pawh chu kan hrilh a an lo tih tawn te pawh kan zah a an hmalakna te pawh amaherawh chu kha dar hnih hi min pawm sak mai tur khan kan ngen nawn leh a reply na chu kan dawng ta chuang lo a tikhan an ni chu tukin zingah an han kal a ni a hemi chungchangah hianin ahh ah inchirh thehna zawng la te pawh kan awm ang amaherawh chu kan ngaithla tawh thin a kan hotupa kan pu kan chief minister in sawi thin a zpm chu mipui ten a rual ana ah pawl kan ni a. Hemi chungchangah pawhin kei hi inkhel mi ka ni thin a, helai bawngkawn pawh hi ka lo inkhel ve tawh. Tin, he field atang hian mi tam tak tun thleng pawn a niang a, chhungkaw tam takin eizawnna atana he field hi bul tanna atana lo hmang kan awm a. Helai mipuite a bikin he field hmangtute hi kan zah a. Chuvang chuan a party lam ni loin thil dik hailana a nih dan tur thil hi kal se tih kan duh vang hetia hma han la te hi kan ni a. Chu chu kan sawi deuh duh a nih chu. Awle awle. Tichuan heta tang hian in tan pawp mai dawn tihna a ni maw? A main gate atang hian kan lut phei mai a, rem rem kha kan en phei tawh mai chu. Awle awle. Hei document hi kan sawi ang khan kan theihna chin chinah kan han hai chhuak vek a. I he pawh hi ah hai chhuah hi neih kan nei har khawp mai. Amaherawh chu theihtawp kan hotuten an chhuah a. Chumi karah chuan kan han nei Kan mamawh ang chin deuh ang hi chu kan han nei kim a, chu chu a bul tanna helai gate atang kan en phei mai ang a tih kha. Aw kan en phei tawh mai chu. Engineer a rawn kal bawk a MC lam kha an ni ho khan kan sawi ho. Plenty ho an lo kal a, an version tur a kha tih ka ngai dawn a maw chuan LC leh lo kha. Welfare a khan awm bawk a. Yes, yes, ka kha. Kawm tel an bawk. Ni e, ni e, ni e. Mam nangmah ring kawm rawih tih piang kan kawm ang aw. Chuan journalist ho pawn an Dik lo dik lo kha. Helai gate ah hian an la pang aw. Gate 1 leh gate 2 kan teh phawt ang. Hei helai drawing ah hianin Mic kha hi hei keng zawk se a hrang a rawh hei zawk hi hei zawk hi Helai hian hei a drawing kan hmuh angah hian hemi steel pipe pawh hi 30mm tur a ni ta a ni. Tunah kan pawt chhin ang. Hei 25mm chauh ni ta a ni. Hei pawh hi size hi a dik lo tihna a ni ta a ni. Tichuan a lian zawk hei kan en chuan helai hian camera te khan in duh leh rawn zoom ta ula hei 45mm tur te ni ta a ni. 45mm into 45mm square steel silic section tih tur a ni ta a ni. Hei kan pawt leh chin ang. Hei 45 tur a nih chuan helai tur hi a nih laiin 35 an hmang ta a ni. A lehlam pang han pawt leh chin lehlam pang lehlam pang. 35 tho ni ta a ni. Chumi awmzia chu kan mna kan MNYF President in hei a nih dan tur ang thlap a ni a tia kha hemi gate thir size atang pawh hian a ni lo dan kha a chiang ta a ni pakhatna. Aw tikhan kan en zel ang a bak. Aw hei hei tuna kan hmuh ang hian main gate pawh hi ah nuai leh leh singsarih sang hi a ni ta amaherawhchu hei ah secondary gate khi tel bawk khawlai khuan an en hrim hrim in nuai riat hmanna tur hi chu a ni thei ang em a kha chu helai awm te a bikin kan ah local mi ten an hre chiang em em a kha kha ni sela. A secondary gate ah hianin ah a material te ih a drawing ngei mi lo pawh ka awm nual a ni chu chu a chiang leh chuan secondary gate ah pawh khawn maw a main gate atang pawn dik lo kha a awm nghal a secondary ah pawh khawn a awm leh nghal a ni. Tin tun tum helai hrim hrim ah hian kan han dap document ah pawh hian drawing mumal hi a awm lo ni chuvang chuan thil hi a bil a tho lo ang deuh hian thil kal dan hrim hrim hi chu kan han hmuh chhuah chinah hi chuan a ni a chuvang chuan hna Hna tha han tih kha chu ah pawm awm loin kan hria ve hi chuan helai hi hei pawh hi ah a nia takah chuanin ah he thilah hianin ah lungrem tur. a chu brick hman a ni a a man khan ngaihtuah ila lung tur leh brick tur hian thlauhna kha khatiang khan hna hi awm fur mai a han kan en phei zel ang a hemi ah pawhin a mount ah hianin cheng nuai 24 leh 2000 an thai lai phei ringawt ah hian aw a wall hrim hrim ah hian chu chu package one package four tih then a awm ta a ni chu hemi a ang bik aw wall ah hian hei chu package one bik kha a nih chu. Package four khalai kha an pawh duh hrim hrim pawn pawh theih tho a aw aw aw. Helai PCC hemi hi kan PCC kan ti a lai phei hi tih na mawni aw hemi ah hian khaw kan engineer leh kan engineer kha kan PCC kha PCC kha khawi lai nge helai hian thlang lamah ani chuan PCC lai PCC khawi lai nge PCC meter 27 RCC zawk a ni kha pawh kha a hmunah hian kan hmu lo hrim hrim bill of quantity sa lang a mahse kan hmu lo. Keimah copy zawk kha kan lo keng lo va mawtah hian kan a laiah hianin chiang em em mai chu khawtlang pawh hianin an hre chiangin kan hring a hei hi a bill of quantities RTI hmanga kan va zawh chhuah kha a ni ta a tah hian hei chiang a ni RCC hi RCC road a meter thum ah 3.6 awmzia chuan link road aia zau hret pawh a ni thei a kha meter 110 hi a inziak a ni. Mahse hei hi vantlang khawtlang pawh hian an ṭin ka ring hmuh tur a awm lo a ni hei pawh hi hei hi ah a bilah chuanin nuai 11 leh tin ta a hei pawh hi hmuh tur a awm lo va sawlaia tengki thenkhat a an sawi Bethlehem veng a awm tur an tih helai rawn awm ang deuh hian hei pawh hi hmun dangah a awm ami te pawh hi vawiinah hian kan zawhna a ni ta a nih chu hei pawh hi chiang em em mai a hei a documents pawh hi a rawn englo ta ula a tha te pawh rawn ta ula hei bill of quantities RTI hmanga. Ih kan dil chhuah a ni a ih AMC atangin tin chu bakah chuanin tunah hianin ah en tur tam khawp mai a duh leh a railing chu kan railing vel gallery velah chu kan phei mai dawn a mi tiraw chutah chuan phei ila aw ah hetiang M 20 grade tur te M 15 grade tur te kha a chanve ang vel bak khan a ni pha lo rebound testing kha kha aw chu chu aw ni miah khan railing te pawh an pe kha. Railing ah hianin a eng pawh chin se hei a gallery hrim hrim pawh hi kum rei lo te a ni a hei ti hianin a chi nghal em em ringawt mai a ni. Hei hi ah kum ni khat lek chunga cement works a chhiat dan tur a ni lo tih ta a ni chu. Kha kha chu a rawn kal te pawh a ni hrethiam mai ang a. Chuan a railing hi khawmaw laiah hi an Hei pawh hi documents ah chuan car hi inch kua vel tur an ta a ni. Mahse fit khat a zau an ta. Chuvang chuan hemi a ban te tha pawh hrim hrim pawh a kim dawn lo tih chu chiang sa tawh ta a nih chu. Fit khat inkar an dah tawh si chuan. Aw chuan hei hi meter khat tur a nia. Aw chuan heta a chhuat atanga hemi hi ah point aw 1.2 tur an ta a ni hei pawh hi. 1.2 tur an ta hei hi hei 1.2 chu an ta a ni thiam anga helai ka ka chelh lai hi ka mo rawng pui a tha teh aw hei hei 1.2 chu an ta tichuan a chhungah hi 1 meter tur an ta a ni. Thil leh thil inkar kha thil leh thil inkar hi 1 meter tur ta a ni bawk ta a aw. Hei pawh hi a tling ta lo hrim hrim ta a nih chu. Awmzia chuan a cement works ah pawhin tam tak corruption a awm tho a, railing ah pawh a awm leh ta a nih chu. Tikhanin a gallery hrim hrim chu tikhan a ni chhuak deuh ta vek ta mai ta. Tin kan sawi tawh ang khanin rebound tester ten kan test a, M15 grade tur te pawh kha M5 pawh ni pha lo te pawh kha an awm a ni. Heng side drain te pawh hi en ta ula, siamna la rei lo, RCC tur a ni leh nghal a. Ih tlo tuk tur an ta a ni. Amaherawh chu a chhe teuh tawh a ni. A kuna phei chu sawm nei nuai tawh a. An tia chuanin saw lampang pawh saw ih en leh lo ta ila railing vel te leh a hmun hma te pawh saw. Ka tak khan zawh rawng thei chu ih contractor kha mi 18 lai an awm a ni. Chan a insiam ta. Khata contractor te khanin ih a ni tur a hian thawk lo tihna a ni mai lo a mi. A ni mai. Lai tanky a ni ta a hei hi. Nachina chulai ka sawi deuh zuai ang khanin thenkhat in an hriat dan chuanin Bethlehem veng emaw college veng vela awm tur mahse heta rawn awm ta si tih te pawh hi an sawi a ni pawh hi. Hei pawh hi ka la tui chiang mek a. Ih a emaw pawh kha nuai 64. Nuai 64 Singriat sang sangkua. Tih vel kha an ta a ni. Tin hei rainwater harvesting an ti ta a. Helam atang hianin an harvest dawn ni awm tak chu nia amaherawh chu hei hetah hian a inziak e a inziak a chu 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 a work a hna complete vek tawh a ni ta a ta tan ta tin a chungah tah hianin zun in an siam bawk ta a hetah Water an harvest a tah zun in an sa nghal bawk a a fuh a fuh lo ni kha kha tunlai khawvel thil ah pawh a fuh tawh lo ni aw hai hai dik lo tak ta a nih chu tiang chuanin heng railing ah pawh hi a in ang vek ta saw lampang nen khanin a cement works pawh kha chhiat chhiat te pawh kan sawi tawh ta a. Chuan hei tiang hian hei hi a lehlamah chuanin ah a tha ve ber a an sawi ang fak em em ang ta tukinah te pawh khan local pawh hmun tan hian mla pawh nen khan hetah hian min sawi tlat ka ring a ni amaherawhchu hei pawh hi ih chaw in hmu mai ang a. A thi saw awm hma rawh train saw an pawh sawn awmzia chuanin a hna hi a nuam tawh hle tih kha chiang em em mai a kal phei chin nasa lamah chuan. Aw Sintex man to khi khi bill of quantities ah hian Sintex hi pali liter 8 a awm a, hei hi a bill ah chuan nuai nuai khat leh aw nuai khat leh sing khat tih vel a ni. Sintex hi liter sang hnih hi pali a nia, a dik a liter sang hnih chu. Amaherawhchu liter ah hian cheng 60 leh point 83 a ni daih mai a ni. Sintex hi nei thin vek. Chuan nuai khat sik phung sang li zaruk 40 man kha a ni ta. Chu chu hei local aw kei hi cable an lawm a, ka ti a zpm thalai headquarters ah hian secretary ka ni mek a ni. Chuan Next khan sawisak lo lo teh a khawngaih a ni a nen. Aw ni e, kha ai sawi tak ang kha ani hi Media and Publicity ah tunah kan secretary ni lai a ni a, tin helai Aizawl North One bawkah pawh hianin Media Cell ah a ni pawh hi a awm a, tin heti laia measurement kan lak te tin revamp testing kan tih zawng zawng ah documents hai chhuahna te pawh a ni hi tangkai em em mai a ni. Kei hi si hmangaih zual a ka ni a, Media Publicity zpm Chulai Headquarters ah hianin General Secretary ka ni. Aw tunah hian hei kan hriat angin ih tuizem plastic tuizem sintex pawh a ni lo a. Ah hemi hi a to em em mai a, liter ah cheng 60 leh pawisa 82 83 daih a ni a, tunah hian hemi liter sangli liter sangriat hi liter sanghnih pali hi cheng nuaih thum cheng nuaih khat sing thum ah sangli zaruk 40 man a ni. Hei han en chiang ula hei pawh hi hei sawtah pawh sawn hei kan local siam ah suan tih te an hmang a, tah sawn hei hill top hi a awm ve a, a dang zawng chu local vek a ni ta a ni. Chu chu a ret nen pawhin ang lo lutuk a ni. Chu chu a bilah hianin nuai khat 30 sangli zaruk 40 bil tho a ni. Heng laiah tunhma tang tawhin tunhma an ti la, kawng kal vel hianin an thlir thin a, an thlir phak tawk chin hi an rilru nat thu hi an sawi thin a. Gate an kalh tlat a, zingah walk duh pawh an walk thei lo va, chu pawh chuan phun an phun a. Heng lai vel an kal kual pah ringawt pawhin hna hi tha lo niin ti thin a ni. Chuan nachinah kan President sawi ang khanin Pu Hlimpuia'n Pu Sap danga kan UDMPA Minister zawhna zawh ni khan kan va kal ta. Vai thlak deuh maiin hei Mela te hi an lo tih dawn avang khan gate chu an lo hawng ta. Tah khanin kan lut a, tha te kan la kual a, ka a hmunah ngei meeting kan hmu a, press release kan rawn nei kha ta kha a ni ta a. Chuvang chuan cheng nuai zanga leh pali aw singthum leh sangruk a ni ta a. Engtiang contractor hlawh tur te pawh an chhut ve ang. Mahse khang ho zawng zawng paih pawh khan ih eng nge ni helai hmun hi ih sum leh pai an hman dan ah hi chuan thil fel lo hi chu awm a ni tih chu a chiang em em mai a ni. Hei vawiin ang ni pawh in hmu a, a quality zawng zawng te in hmu a, measurement a tlin loh zia te, a bill an siam danah pawh a u chhuak zia te vawiin in hmu ta kha a ni ta a. Tukin zingah pawh khan ih takah chuanin tlai kha kan sawi nawn duh lai chu ih kan president khan a sawi tawh tho nang khanin Ah Pu Robert-a kha inah ngei lehkha kan va dah a, amah kha a lo awm remchan loh vangin assistant in ah an ina mi khanin a lo dawng ta a ni. Tiang chuanin a reh deuh vang vang a ni zanah ah mi inkhawm lai vel a nih chu maw dar sarih leh tibuar vel mi inkhawm lai vel a ni. Tah khanin kan president kha a va message a, a naktuk ah ah dar sarih kha i ti i ti zawk ang u a rawn ti leh ta a ni. Tihian keini chuanin he tilaiah official kan sawm te ah mi pangai tak tak vek kan sawm te ah eng nge ni pawl hrang hrang te ih neutral te an hman hun tur kha kan ngaihtuah a ni. Zing dar sarih ah khanin ih vawiin official tam tak hi an rawn kal thei lo a ni. Kha vang khan hman tlan hun tur tiin reasonable deuhin dar hnih kha ka han ti ta kha a ni a. Chu chuan ni pawh a ngaihtuah ang a, chiang deuhin ngun deuhin a ngaihtuah ang a, vawiin a nangmahni rawn kal khawm ho hmaah hetiang ha inkawh hmuh ta ila, an zah tur zia chu ka ti mai. Ih eng nge ni ah khaw ang khaw hi pawh a tawi viau ang vawiinah hian kha kha an ngam ta lo va, chuvang chuan nizanah mi inkhawm reh laiin maw tiang khanin a rawn ti leh pur bata khan tukinah tiha an kal khawm ta kha a ni a. Tin kha an message te pawh a leak a, hnam runga ah mipa nihna nei tawh zawng zawng chu kalkhawm tur tih te pawh kha a rawn leak out ta a ni. Awmzia chu rawn thawh chhuah rip kha an tum viau a, ih khatiang kha an thil tum dan a ni a. Keini erawh chu kan sawi mai mai anga Saturday khan kan President hianin a tutu nge ka va kal ang. A ka rualin a pali nga vel kan detail dawn mi a ti chauh kha a nia. Mahse ni ka chu a hnam run pumpuiah khan rawn thuah chhuah kha an tum ta a nih chu. Ni ka tiang kha boruak a ni ta a. Chuvang chuan an lo la serious viau a. Ih kan MN MNYF hruaitute hianin amaherawh chu thil a nihna tak a point by point a fact finding tak tak Purabatan mi rawn chona a lehkha pawh a inhmu ang a fact finding a rawn ti a. Kha mi tak tak tur kha chuanin an ngam lo va, tlai ka nuah step teh reuh hian tlan chhiah keini chuan kan ngai ta zawk a ni kha tlai kha. Tlai khan zawn awm thei chu maw? Tukinah khanin Purabad Romawia khanin a hun tur chu thalai thalai lampang khan ruat ro min ti a. Amaherawh chu ka hun ka ruat a kha anmahni lampang hianin hun thlan min an rawn vek a ni. Ruat tura min tih ah hi anmahni zawk hian ngai pawimawh lo ti deuh khan a sawi sawi a kan. Awmzia chuanin khalai kha tuna zawhna kha min zawt zawhna kha min zawt laklawh tawh a kha kha i kan chhang anga press release kha ni e in lo chhiar a Pu Robert-a kha i a hun leh ni te ruat turin kan va ti ta a. Amaherawh chu a rawn ruat ang diak diak kha kan pawmsak ang che pawh kan va ti chuang lo a ni. A chhan chu dar hniah te lo ruat sila zan dar hniah te kan va kal dawn tihna mi kan pawmsak dawn tihna mi thil hi a reasonable leh reasonable lo kha awm ta nih chu pawm tlak leh pawm tlak loh hi. Chuvang chuan keini chuan ka sawi ang khanin hei politics a inchir theihna mai mai mnf thalai leh zpm thalai te lo intihbuai tawkna vel mai mai turah khan kan ngai lo va. Officials te, MJA te, NGO te, khawtlang hruaitu te, Mizo awm tak tak te hruaiin thil a nihna dik taka hi vawiinah hianin eng nge ni hetia han hai lan hi kan tum kha a ni ta a. Chuvang chuan zing dar sarih atanga entiranin dar sarih mi 45 kha a rawn ti kha a ni ta a. Mi 45 chung hian project nuai 104 man han en ho a, han teh kual vel a, thusawi tlem hei hetiang chi nen te maw a daih lo hrim hrim a ni. Awmzia chuan Pu Robert-a'n a hun a rawn tih a ni tak kha chu hei kan hria a, a daka a rawn tih kha chu a awm lo a ni. Thil han tih tak tak nan hun kha a rawn siam lo va, tin kha bakah khan Delhi a zin te pawh kha a sawi a, ih Kha pawh kha kan ngaihdanah chuanin cheng sawm chuanin RTI in Finance Department ah a duh ang dik documents kha a dil chhuak thei vek a ni. Delhi ah cheng nuai sawm chuang maw engzat kan sian dawn ka hre lo. Hei heti zat hi zuk kal ta ila a to viau ang. Ih Maherawh chuan kha chuanin mi tlem te zuk kal kha a ti ta a. Saski sum love chungchang kha en Fiah ho ila a tih kha in chhang ta lem lo tihna em ni? Chhang ta lem lo chan chu nuai tam tak chenga Delhi a zuk kal vel a, tunang campaign boruakah zin bo daih ai chuan cheng sawm chuan RTI in va zawt mai sela finance ah kha kha awlsam kan ni zawk a ni. Bakah tun issue hei hi nia Taiwan nana thil dang a rawn sawi daih kha chu maw a game pangai a ni. Tun khatah khan zawn a awm leh chu maw? Kha leh chen kha i a tha lai zirtir tha lai lampang pawh kha a ni i sawifiah a enfiahna hun kha a awm a ni. Mahse eng ati nge tun hnaiah hian an tih thut ti lai kha zawhna awm a ni. Kha lai kha engtin nge in chhanfiah dan tur. Kha leh chen in tih a chu. A hma zawng khan i mnf sorkar lai pawh khan hemi ground hi sak siam nei tawh a kha laiah khan i tha lai lampang hian enfiah an rawt si lo a, tun hnaiah tak hian tih velah khan. A kha ka awmzia chuan maw kum tir lamah khanin RTI hi kan dil daih tawh a ni. Chutah chuanin min chhannaah chuanin ahh contractor pawh kha 60 chauh a rawn list a AMC khanin chuanin ah amount pawhin nu leh chauh an ta a ni. Chutah chuanin ahh khawtlang hi takah chuan khatah pawh kan rilru kha a na tawh lutuk a nih chu. Ih amaherawh chu hei issue hrang hrang kan nei a tih tur hrang hrang te kan nei a chuvang chuanin ih hei chu engtin nge niang aw kan ti a ih land ho chu tha kan ti a ni. Amaherawh chu Assembly session bikah khan ih ka tianga house meuh a sawi chu a nih takah kha chuanin ah ka insum zo tawh lo ni keini pawn e hei chu kan chet vat ngai kan ti ta zawk a ni khalai kha chuan. Khalai khan thil pakhat kan zawh leh duh che awm a, ka bulah pawh an sawi tlat avangin ah ruling in ni ta, in ruling lai a ni ta a tuna in thil tih hi maw? Dan bawhchhia an nih chuan engatinge inhrem mai loh thuneihna in kutah a awm a. Hetia opposition zawk tena an tih tur awm ang taka hetia thil rawn sawisel chiam mai a hi sawisel tur a awm a dik lo a awm a nih chuan ih hrem mai ta ula a dik zawk lawm ni tih kha zawhna a awm ve tlat mai. Kami taka kha chu kan president sawi tur ni awm takin kan hria a, ih awmzia chuanin hei hi kan sawi ang khanin hetia boruak siam lo khatah hian kan tawp dawn lo kan ti tawh a ni, achia kan president pawh khan sawi tawh a. Chuvang chuan ruahmanna pawh kan nei sa tawh tih kha kha chin kha ka sawi ang ka laiah kha chuan aw lo nghak ang. Side train hi in hmuh ang hian tih hi a ni a, hei hi. A cover bik ringawt te pawh hi a zavai hianin meter 3.5 tur an ta amaherawh chu ka han teh kual khan hei pawh hi a tling lo va tin ah RCC vek tur in ta awmzia chuanin rinawm leh tlo tuk tur a ti in ta a. M15 grade tur an ta a ni. Amaherawhchu hei hi ah mahni khan tikni nge kha aw Saturday ah khanin rebound hammer te pawn ka han ti chhuak vek a a tling lo nasa lutuk a ni ta a nih chu awmzia chuanin ah cement bag khat hman turah khan bag chanve ang pawh a thenah phei chuan an hmang lo tihna a ni chutiang khawp chuan quality a chhia a ih a video leh photo te pawh kan la kawl vek a vawilah pawn lo ken kan tum a kha kha amaherawh chu ah hei kan hman a kha side lamah. An hna lamah an lo ken avangin kan rawn kem keng rem chang lo va, ih a pawi te pawh kan ti khawp mai a. Tiang chuan hetiang hi a quality chu ni deuh vek ta a nih chu. Hei a cover te pawhin hmu a tiang hianin ih grade tha tak RCC a reinforce tur an ta a, heti mai mai a a kum hnih tum chhung te kha a sawm mai mai tur a ni lo heng te pawh hi. Awmzia chuan heng drain ringawtah pawh hianin ih corruption hi tam em em mai a. Umm awmzia chuanin ah nuai sawm pakua singriat leh sangriat hengah hian an bil a ni ih aw side drain ah hian a kha a ni ta a a cover bik a hi a thum paruk a nia a foundation a bedding a khu a ni ta a. Ih kha kha a thui zawng a chu ni ta a umm. A estimate a estimate kal kal dan hrim hrim pawh hi chhui a har em em a a chhan chu a hlui te pawh kha teh ang khan a thenah a awm a ni chu tak te chu nia buaithlak na pakhat a chu ih a thenah ih a ti nan hei he lampang te han teh dawn hi a hlui leh deuh reuh bawk sia he lampang a then a thenah a hlui deuh bawk sia a then hei lai te pawh chu a mu a muat chhe leh vek deuh bawk sia. Khatiang te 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 kha ni vang hianin helai te pawh hi ah teh uluk takin han teilang chuan a buai ngawt ang. Chulaiah chuan point pakhat ih kan sawi duh chu kan thil ah kan hma lak ang te pawh lehlamah chuan duh ai kan muang channa pakhat lai chu ah bill of quantities kha kan dil a ni. Hei in hria a tender te pawh inchhang a department of works te pawh in lo va inhlawh ve ta a tute emaw pawhin bill of quantities an rawn dah a khami mil khain hna an thawk thin a ni. Ah tender pawh bill of quantities an chang a khami mil khan hna an thawk tur an ta a ni. Mahse bill of quantities kha kar hmasa pawh khan a la awm lo. Awmzia chuanin ah eng nge ni ah kan sawi sual ang tih chu kan hlau va, an va thawk ve deuh miah miah a, a hnuah an siam chawp leh te pawh kha a ang riau a ni khalai pawh kha. Ih a fel fai lohna lai pakhat chu chu a ni bawk a ni. Tin chhui tih har kha khanin an hna hi. Bakah lawk leh lawkah hemi drain pawh hi measurement ah 0.6 tur nia 0.5 daih nia a cover hi. Corruption kha awmzia chuan a huak chian corruption kha awm vek mai ni. Hetah gate luh ka atang tawh sawn a awm ta vek mai ni corruption hi. Secondary gate kha an ping ting tak a chulai chu maw hetiang kan kal kual mai dawn nia. Ta ni chu fencing hi awm tel ve nek nek bawk sia. Chu chu tak chu nia hei hi an bill kawp vek ang tih pawh hi ih kan la chhui nawn leh vek ang heng hi maw. Chu hun hi duain kan la ngah bik lova campaign nen street campaign hi ka tah veng lian te kan nei ta. Lawk aw inngah pahin Aw helai hi second gate an ti a secondary gate a ni helai hian technically in thil fel lo a awm a an ti a chu chu an sawi chhuah duh pakhat a ni a meka hian a sawi chhuak dawn a keini a media lam hian ti hian a sawi lai kan lo la leh tawp ang a chu chu kan kalphung leh tur a ni ang kai le. Awle hei hei hi secondary gate a ni a hei pawh hi a thir hrim hrim a hi a main gate ang tho khanin a tling lo bawk a ni a thir hrim hrim a hi tin a drawing leh a bill of quantities ah chuan beam te pawh awm leh tur an ta a ni. Hei a bim hi a bo daih ta mai ta a nih chu. A chung lamah khian a awm phei tur ni maw? Aw bim awm phei leh tur aw khi khi. Chuan hei chiang em em mai a, a awm ta lo va. Chuan a thir a tling lo bawk a, chuan khati lai bik a kha tuna in dinna lai kha ih kha kha package fencing package number four an ta a kha kha ah Nuai 25 sing ruk leh sangli an ta a, kha pawh kha han en ching ta ula kha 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 lamah khan han focus ta ula maw. Khami fencing hi mi tih? Aw khami fencing leh ah a wall a te pawh khan hrim hrim ta a nih chu. Aw aw tilai lung Awmzia reng hi chuan maw? kha kha RCC column awm tur an ta a ni. Saw laia gate bula i wall kan hmuang deuh khan hei pawh hi i enge ni RCC ban nen ban leh ban inkarah an rem ang a, khatiang tur kha a ni ta a ni. Chu chu khalai khanin kha a intar kha in hmu a package 4 kha a ni ta a, kha pawh kha i awmzia chuanin a ni lo lutuk a ni a hna hi. A nih loh dan thei ang ber hian thawk a ni tawp mai a ni helai helaiah pawh hian. Helai hian RCC wall awm phei tur a ni a, ti hian thir RCC ban inkar zelah khanin ti hian thirin thir thir lenin an hung ta a, chu chu kalphung a ni maw? Awmzia chuanin helai a lan dan chuan hei hi mnf RCC column te pawh ti thei awm e hei hi maw? Mahse a drawing leh a BOQ nen chuan a inang lo. A chhuak thar pawh a ni maithei kha ka chu ka va hriatpui tawh lo. Chuan khaw lampang kha chu an kal leh dawn em? PCC road, RCC road zawk. Thei le. Awle, Meka hian Min han sawi fiah sak leh sela tiraw? Helai hian enge ni kan kan complain deuh ber kha? Helai hi a tira kan sawi tawh ah khawiah nge RCC pavement ah 9 point a tih aw 3 point ah 36 a ni ta a, a zau zawng kha feet 11 bawr vel ni tur kha a ni ta a ni. Ih chu chu an bill of quantities ah khanin meter 210 lai RCC Rawt inphum vek tur an ta kha kha a inziak ta. Amaherawh chu ka han kal kawk a, han kual a, heng lai khawtlang hruaitute leh heng lai thenawm hnaite ka han rawn hian hemi hnuai tak hi ih PCC pavement chu nia hei heng lai kan thenawm hnai ho hianin a thlalak te pawh an lo nei a ih heng lai a hma a dinhmun hi hei hei te pawh in ta aw. Tikhan aw saw lamah saw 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 lam. A sawn ti lang ta lo maw? Heng te awmzia chu heng lai kawng an siam hma hi an tan heng lai velah hi aw awm nual a kha kha duh leh nakinah a hran pah pawn thla kha in la leh mek a ih a tih theih deuh tura kan ngai a chu lai chu kan sawi duh lai chu helai tunah chuan PWD in hei Pu Vana Hlanan a rawn ti dum ta zur mai a kan lawm khawp mai a ih hemi hnuaiah hianin PCC pavement chu a awm a mahse heng lai thenawm khawveng zawng zawng kan zawt thin a rod pakhat mah an phum lo. Chu chu awmzia chuan hemi meter 210 ih milpui thei ber tur ang chu helai hi an ta a. Tichuan aw hei hi a widening pawh ni minah khanin laser hmangin kan teh vek tawh a, a kawng zau zawnga pawh hi a tling ta lo a ni. Ih maw. Aw chuanin ih kha youtuber thenkhat pawh kha rawn ti a helai te pawh hi ih kan laih zau sak vek a ih tih te pawh khan rawn sawi kha an awm a contractor pakhat khanin hei hi ah khawtlang hruaitute pawh kan rawn a helai thenawm te pawh kan rawn a lei kha min a a thian ve tur a ni a hna a nia a lung lung a rem dawn a a thian fai ve mai tur an ta a ni laih zau pakhat mah a nei lo tih kha helai khawtlang hruaitute Rinawm tak tak atanga chhana kan dawn a ni bawk ta a nih chu. Chu chu ah chinah khanin vawiinah pawh hian a rawn kal nual a, in duh chuanin kha kha ih kan kawm in kawm thei teuh a, mahni kha in zam zo production tih emawni khanin an rawn kawm a heng lai hnathawktu kha. Kawng te pawh ka laih zau sak a tiin welfare te pawh khanin lai zau tur te pawh an lo nawr chiam te pawh a nih hmel a, sum leh pai pawh extra in a inseng teuh ang kha a insawi a. Amaherawhchu chu heng lai kawng zawng zawng hi a nihna a laih zau kha a ni lo tiin heng lai khawtlang hruaitute leh a thenawm hnai zawng zawngin a ih thukhat vu a chu chu an sawi chu a inthung ta a. Tichuan ih helaiin cross drain hi pakhat a awm ta a, BOQ ah estimate ah chuanin cross drain te pawh hi pahnih awm tur a ni ta. Helai pheiah hian cross drain hi ah hei bak hi hmuh tur a awm lo ta a, chuan cross drain pawh chu pakhat chu a bo tihna a ni ta. Tichuan hei han phei ta zel ta ila hei hi Ni tu meter hnih sawm. Um. Hei, oh hei, a chiang ni tiraw? RCC pavement and RCC drainage an ta a ni. A chiang ta a ni. Mahse RCC ni siin rod pakhat mah an phum ta lo a ni. An tel ta miah lo a. Chuan hei hi hei helai thleng chauh hi an ta a nih chu. Helai thleng chiah hi ih an RCC rod tel lo kha maw? RCC rawt tel lo ti tawh mai ang kha kha chu kan sawi fiah ve thiam danah chuanin ih a chhuak thar pawh a ni ang na chiang ka sawi ang deuh khan RCC ni si mahse reinforcement ah steel bar tel lo kha a in ta a chuvang chuan heng heng te pawh hi ih kan sawi tak ang khanin a fel lo a a dik lo va ih mnf a kan unau ten. A dik lo a awm lo ve, hna chhi a awm lo ve an ti ringawt kha chu thil dik a ni lo a ni. Tin pakhat leh ka sawi duh laia chu tian a hmunah kan kal avoinah engkim kan mitin kan hmu a, neutral tak tak te pawh kan sawm cheu a, in mitin in hmu a, in hria a ni. Hetiang a nih lai hian nakinah tun election ah te pawhin ka ti ta a, mnf kutah hian AMC mipui sum hi kan dah leh ngam dawn em tih hi a rilru a lian khawp mai a. Nuai he khawtlang hianin an sawi thin chu nuai zanga leh pali hian thil a va ti thei ta tawh lo ve tunlai khawvel hian an ti tawp mai a ni. A daih tlem hian ti a ni. Chuvang chuan an rilru na em em mai a ni khalai kha vawiina kan media te leh helai neutral te NGO te ina local te pawh kha kha ih kan sawi duh lai chu a ni ta a. Chuvang chuan he thil hi ah kan va kan dik zawk e kan ah chu chu an dik lo zawk e va tih em em pawh kan tum lova tun dinhmunah chuan amaherawhchu thlirtu ten kha kha ih a khawi zawk nge ah vawiina video kan hmuh atang te hianin ah khawi lampang zawk he thu inchuhah hian a tute nge dik zawk ah an ṭanhmun dik zawk tih kha ih zawhna kha kan zawt a duh bawk a ni e. Aw khalai tikha helai bikah chuanin i duh tawk mai ang. Le tichule. Ani hi Pu Chanchin Mawia a ni a, Bawngkawn West Branch yma President a ni a, hei hi a thawhpui te an ni, an ni pahnih hi maw. Khawngaihin i thiante hi min han hmel hriat tir che hming teh khawngaih. Ani hi kan Finance Secretary a nia maw? I hming khan sawi ve hrim hrim teh. Aw. Chuan hei mi hi kan kan Vice a nia, i hming khan sawi ve hrim hrim la nang tawh. Kei hi Pu R Lalchhuansanga Vice President ni lai mek ka ni e. Tichuan he tuna kan han en ho mek a hi hemi chungchangah hian eng nge ni branch yma hruaitute in nihna anga in sawi chhuah duh te min han hrilh lawk mai ta che nang a president ber ang Aw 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 ni nia hei vawinia hun min pek takah chuanin han sawi ve ta ila hei Bawngkawn branch yma kan nih lai tang tawhin he field nei tur hian theihtawp kan lo chhuah tawh thin a. Tichuan kan local council hmasa te thahnem ngaihna zarah field hi land list kan lo nei ta. Kan lawm khawp mai a, mipui pawh kan thla a muang a, tiang anga field kan han nei thei ta kha. Titawp kan lo chhuah theuhna zar te pawh nia a ropui kan ti a. Tichuan hei hmalak chhoh a lo ni ta kan beisei loh lam atangin malsawmna kan dawng kan ti dawn nge ni. AMC lam atangin hma an han la ta a, tunah hian political ball an hmang a inchirh theh chiam chiam mai a, veng mipui tan chuan a rilru nat thlak khawp mai a, heng hi chu awm lo se thil tha tak nei tlang theuh ila thil tha ti tur chuan theih tawp chhuah tlang ila tih rilru hi a ni a, hei hma an han la ta a, engkim mai hi a chhe vek a ni bik chuang lo. A tha lai tam tak te pawh a awm. Pavilion te pawh mi venga an siam aiin a chhe bik chuang lo. Zun in te pawh hei mela kan siam a, tlaiah ka kal apiang hian ka tleuh fai a, zanah kan haw dawn apiangin ka tleuh fai a, tui an tling thei pawh a awm lo. A tha lo a ni bik chuang lo. Amaherawh chu a feel ber hi a hman tlak miau si lo a, chu chuan mipui rilru a ti hnual a. Kan beng a thlep a, engtiangin nge hei hian tih that leh ngaihna vak awm tawh chuang lo a ni berin a lang a. Tin, 2024 April ni 20 ni tain ka hria. Kha khanin LBS Suzuki hianin Gixxer Festival an nei a. Chumi festival hmanna turah pawh chuanin tui a tling nasa lutuk a, e hetiang ringawt chuanin tiin Managing Director khan A hman man te chu hman man ni rawh se, khawtlang kan tana kan tih theih infiam mite tana kan tih ve theih tiin a leveling tihna tur pawh khan leivung kha kan an dah chiam mai a ni. Lung awm lo leivung an zawng a, chumi lai karah chuanin khawi lai lung rem min nge ni a trip a trip za tel deuh thaw khan lo dah a, kha khan hna ti khaih lak a, tichuan an paih chhuak leh vek a LBI Suzuki khanin. Theih tawp a thain level khan han siam a, tichuan vawiin hi kan han thleng ta a. Kha ni lo phei seng chuanin eng dinhmunah nge din ang tunah hianin a sawi thei loh. Chu chu khawtlang anga kan rilru leh kan hmuh dan chu a ni. Tilai teh kha. Aw. Nia kha i bawngkawn mai ania in dang ta. Aw. Chutah chuanin hemi i bawngkawn a nih lai khanin a hman hman tur te kha i ziah fel sa vek kha ni a awm ta a ni. Aw. Tichuan heng indan tak ah hianin hemi bawngkawn hemi a brigade field ah hi nangmahniin a neitu chan kha engtin nge in khalai kha in chang thei dawn em tih lai kha in hmalakna awm em? He hei chu Pathian thu thu ah kan ngai. Chuan kan Vice pawh hian sawi duh nei anga kan Finance pawh hian sawi ve duh pawh nei anga kan Vice hi an sawi ve phawt dawn em ni? Nia tawi te. Ka tawng ring tawhin ka hria. Ka lut ru hi ring tha ve pangai a nia. Nia hei a lawmawm khawp mai a vawiinah media te ih helai hmunah kan field chungchangah tunlai issue lian ber mai a ni a. Brigade field hi sangha tuin in a rawn luah dan lek lek lo chauh a ni a, amaherawhchu chu chutiang karah ih vawiinah hetlai sawi chhuahna hun remchang tak mai te pawh khan a nei ve a. Ih kan president khanin a sawi tho a, keini a tha lai zawk kan la ni a, kan lung hi a awi hlawl lo a ni an ti tawp ang e. Ih infiammi tam tak kum 2021 chho vel atang khanin inkhelh tlak hi a ni mang tawh lo a, chuanin hei. Inhre vek anga Central yma football ah te pawh beisei awm tak kan ni a, chutin chuan field nei tha veng tih a sawi thin kan ni a, marawh chu veng dangah kal ngaiin kan awm ta fo mai a, heng te pawh hi kan infiam mite rilru hi a na a, yma te pawh min han dem rum rum thin a, ngati nge hetiang ah te chuan yma te pawh inrawlh ve tur alawm tih te pawn mi tam takin min ti thin a, marawh chu mahni concern lo mahni jurisdiction a nih loh kha chuan inrawlh vak te a har thin a. Marawh chu Jack an President sawi ang khanin a chhe vek a ni bik lo va tih a pavilion te hrang hrang tha tak tak a tam a. Marawh chu a pawimawh ber a fielding a hi hetiang a nih si hi chuanin thalaite lung a awi lo va, hei inkhel te pawh an awm tha mang tawh lo va, tunah te pawh eh mela te khan an siam ta a ni a. Ni lo sen chuan tunah hi inter village football inbuatsaih chhoh lai a ni a, siam hun a ni miah lo a ni. Marawh chu inkhelhna tlak hei Bawngkawn lam pawh a waste lam pawh coach te a players te kan han rawn a, eh inkhelhna tlak a ni chuang lo an tia khan an han siam a ni ta mai a. Ih keini yma chu kan hriat theuh angin neutral kan ni a, engmah awn lam nei kan ni lo a. Amaherawhchu hetia kan field chhia hi chu kan veng chhung mipui ten yma ah an rawn tlu lut nasa em em a, an lungawi lo va, keini pawh kan lungawi lutuk bik lo va, amaherawhchu keini a khawtlang hruaitute He ka ti anga a pawng ang a ni, a pawr zawng a kan lo kal kha chuan kan veng mipui te kan khap zo lo pawh te pawh a la awm ve a, kan in hrethiam kan in khap dai hram hram a, amaherawh chu tun anga sawi chhuahna hun remchang awm takah chuanin khawtlang ah pawn kan lungawi lo va, kan tu leh fa te lo kal zel tur te hian engtik ang a inkhel leh thei ang tih pawh a hriat a ni lo a ni. Tin, tunah hian tlem te kan sawi leh duh a chu ih hei inthlan te a lo awm dawn a, kan president sawi ang khan political ball ah an rawn hmang nasa mah mah em aw kan ti a, ih thleng chu thleng tawh lo se, a tu te pawh AMC ah hian AMC ah hian sorry sawrkhar se ih ih hemi kan Mizoram state sawrkhar hianin hma hi min rawn lakpui tur atan kan sawm a ni. Tute pawh sawrkar se hei hi eng nge ni ih bengvar an chhuah leh zualna atan a tute pawh AMC avanga intiam ni lovin ih he field hi chu min rawn ngaihvenpui se ih tha tak helai hmun remchang tha takah hian a grass te pawh kan beisei ve e heng te pawh neih ve theihna turin tuna AMC inthlan vang ni lova engemaw thil vang ni lova hma min rawn lakpui theih chuanin sawrkar lam pawh kan ngenin kan sawm a ni tih kha kan president sawi thu lah kan sawi ve zuai a nih chu. Aw, hei hmun hrang hrang kan en kual a, eh thui ta deuh hlek a kan report pawh chuan mnf lam keini phei chuan tukin zing lamah thui deuh mai kan record tawh nia maw chuan kan duh tawk dawn tawh mai ang a, Pu Zezean a duh zawng te a tawp khar nan min han sawi chhuah sak sela tichuan kan duh tawk dawn nia aw. Mai vawinia kan lawm hle mai. Zavai chunga lawmthu kan sawi kan sawi duh a, sawi kha min 45 chhunga en zawh theih kha chu ni lo hrim hrim a kha kan ngaihthlak tak ang khan. Tin tikhan kan en chhuak tawh a, kan sawi ang keini chuan a document te nen thil dik lo lai kha kan lo sawi ni mai a, thutlukna erawh chu helai NGO te leh mipui te pawh kha hrechiang tun ni a, tin yma lam te local council lam te pawh nia helai veng mipui te kha interview na pawh kan lak ka ring a tara mipui khan ngaihdan kha chu kan siam fel thei mut turah chuan kan ngai a chuan chu keini lama kan tih ve theih tur chin kal leh zel angai nih pawn kan lo la sawi ho zel ang kan hotute ang pawhin rawn zel ang a keini chuan hei hi sawi ang kan duh ber chu mipui ten hmun hma tha helai hian a nihna tur taka sum te pawh a hman ngei nih theihna keini chuan um zui zel kan tum a ni a, ka sawi tawh khan tunah pawhin thil dang engemaw neuh neuh chu hmachhawp chu kan nei chho tan a, hetianga hma kan han lak atang hian thil dik lo tam tak hmuh chhuah thar te pawh kan nei belh zel a, keini chuan helai bikah hi chuanin ruahmanna awm hotute kan sawi ho rem kan tih nih a, tha kan tih nih chuan helai khawtlang ta neih chuan kan tlan zel ang. Theihtawp kan chhuah zel ang tih kha ka tawpna ni mai rawh se.